a birthday ro pui taka alom saka wangin wanwani chuan CJ hna chuan lawm thu a hrilh molh a ho em mai uncle te la an boral tawh bawk si a i naupा lawm ka ni ka tih ve tur ania tih in a lo chhang thung a pa tikha car accident awanga boral niin police te chuan ngai mahse tha an nih ngei chu wanwani chuan a ring tlat thung thudik tak kala hai chuak ngei ngei yang wanwani na ti chuan lungai su uncle thadeu mai ka ne lawm karo hei group din tu ania a pui hремia lowang che CJ ana ti lai chuan a sawi mek zinga te chuan an lo en reng tawh sumin songa fanu su wanwani ani thu te fu chan ningan fata na ai dop tak thu te chu lo hrevet to in chipoimo tak mai chu min songa khan changninga nge wani kuta chuan ada zo kang ti chu an zo na lian tak chu ani bawk chutia hlim taka an awm khawm lai chuan ruang pakhat hi a lo tla nolh mai a fua bodyguard alani zui uncle fu chu wani chuan a ngai tua ta hle a inchung lama chuan a tlan chho nghal zinga khan a kut a lo hrufai mek chu han hmu a nun rawng tak anga an sawi thin chu a dik ngei ni in wani chuan a ring nghal hmiah mai i valian tawh ve i dawm bawk si ti in zinga chuan a lo la be zui min hriaim ni tia zawh chuan te reng mai i tet lai in ka awm thin che lawm i pa in a sawi ngai lovem ni sawi thine mahse kan sum dawn na min chu sak i tum thu chu min hril thin ani mu dawt ani chu thian tha tak a lawm kan ni thin mahse ka pa best friend te chu uncle fu hi a lawm chutia mi engpawh ni se i birthday lawmna ka lo tih buai awangin min hre thiam rawh a lepika chuan keiman ka lawm sak tawng che ai ka duh lo wani chuan a hlau hle te langa tlan chiat san a tum la in zinga chuan a lo pot hnai lui tlat bawk si a kan lei hmu le ang ti in a kal san ta zawka wani chuan a ngai na lo hle a mahse ama pui thei tu awm chhun ni in a hre bawk si CJ chuan lo zawng hmu in uncle fu pawh chu lo lang hlawih bawk a engtin ma a awm lo thu le thil pawimawh tak mai chin fel tur a nei awangin haw hmasa mai tur chuan a fa te chu a lo hril a mahse a hmela chuan hlau thawn hmel taka a lan awang le a lungai hle nia a lan awang chuan wani chu a ngai a tha chia lova zinga la khan a lo nuih vur vur bawk si wani chuan fu te pa fa chu fel ti hle mahse a hnu chhuina kawngah chuan an tangkai dawn lo reuh chuan a hria a alaka chuan fu te pa fa chu felin tha hle mahse wani chuan a hnu chhuina kawngah chuan an tangkai dawn lo reuh chuan a hria a zinga zawk chu atana tangkai zawk tur ni in a hria CJ la chuan zinga chu a ringin a tan em bawk a a nun a lo chan him tawh tu ani wang pawh ani mai thei wani pawh chuan bial nu nei le nei lo te chu a lo zual tu vel a hmeichhia ngai sak ngai lo lutuka ka hre lo ti in a chhang phone en chunga wani lo chhuk thla le zinga lo chho chu in su palin wani phone tla tur chu a lo man sak hmana engma sawi ta lo chuan wani hlau thawng le sak deuh chu kalsawn daih mai atum chibai te min buk vela a thu hrima i phone pawh hi i duh tawh loem ni zinga na lo tih taka chuan lak tumin a phone chu a lo bana zinga chuan a lo phal si lo hnaih hrut hrutin min hlauem ni a lo ti hlawlh mai lau lo ve ka ken at awangin kalsawn ka tum mai ani wani na tih chuan ka u hi ina awmem a ti li a a chhuak lawka nakina lo kal le mai rawh wani na lo tih chuan a hnar chu a lo khawih sak zeuh a thutmuan pindan lam chu zinga chuan a pan lui ta tho CJ la chuan a pate chu zu nen a lo kawm hlim suah suah mai a wani erawh chuan a in ve duh lo CJ erawh chu a in hnem bawk nen a rui hle a a chat thla zui ta daih mai a in laiah chuan damdawi an lo pawlh lawk tiam chu lo ni in dena chu an computer a in dik tir nghal a mahse chip chu a hmu zo lo wani chu a hlau thawn hmel reuh a hria in khawng e chip a awm hria em i pa ta kha nia ti in zinga chuan a zawt hремia lo dawt ka sawi lo tak tak ti in wani chuan a lo chhang lau chu engtin ma ka ti lowang che ka ring che lawm mahse he thil thleng hi chu tuma hril suang che ti in an haw san zui ta a
wani phone kha zinga kha na la pelet me alova achunga harsat na a thlen lo nan aruka en thachar char turin den chu a hril ngal mai ba ka nupuya nei ngei atum thu te chu a soibok arukin wani po chuan alo dur ve deuh tho chu lo ni in lo om le swal takang chuan langma se alaka chuan mi fel tak ani thin meu si a phone dang hmang chuan vakholin a phone chu pelet tur chuan a dila ma se zinga chuan alo chang thadu tlat lo akas kal zo ho tur ero chu zinga chuan lo hruai tuma phone adi le du awang chau chuan abula chuan a thulut thilpek mangte chuan tlon lung oi phot chua tuma ani la chuan aril jam tholo sui le zai mai thilte nei zo nu chuan adil non le a peta sham ma se an ma ni ti boy tu miswal rualan lo lang ta thut mai wani hlau thong chu kara chuan tlan lut vatin zinga chuan miswal te chu lo be ve thunga an hne lo hle wani chuan kar chu khalin zinga chu chuang luta an tlan ho zui ta ni zinga ina 100 ve mai chu a hre hle a ma se a hongam to big box si lo kalomi o khangmi te khan kapa kalsan chip kha anjong ve tho niang a ati chuan an la be dong mai lowang ma se chip kha min pek chuan ka veng him se lang che zinga chuan alo ti zaya ka shilo tak tak kalom uncle ole apoilo shilo ma la ka veng him thawang che ma se wani chuan chutia aven him na chan chu chip adu wang mai mai ni chuan angai deuh tatlat mai liam nei le nei lo zo tuma zinga roma avalu chuan ani chu lo in phel meka wani zak chu tlan chua mai tumin amit te hup vel zinga la chuan liam en kol thiamem ti in lo zo ta kanu doktor ani awang khan tliam chu azara chuan ka thiam ve mai in ka ring ti in a changa a hliam te chu sheru tak chung chuan wani chuan en kol sak ta nge nge rin ain a hliam chu alo thu ke ma wangin zinga po chu a in seru na sakhop maya ana em tia wani na zoi ro chuan min ngai sak ve deuem ni ti in alo zot le te ya ana em tia zot tu ani ma sak ber tumani awangin zinga po chu alom ru hle an chui zui hnuwa chuan an mani ti boy tu te chu baila wala pol te an ni ngei nan sia a an territory a an lo chi thut mai chu mak an ti ang reng hle a fapa Nanjing University a kalve mek anei thu le wani ne na in classmate an ni thu te thleng chuan an shat bel ta zel mai atuk zinga chuan an jing chu tur siam sak diamin wani chuan do ka na lo nu chia saka lom tak chuan den anian chuan an ei dun zinga chuan tui ati thu te chu a soi chu la wani chuan lamzir tirin hun alo hmang ve mek to thung anom ti zong tak ani buka aning ngai lo maktak mai in ba yanin khan an lo thok dun le reng chu lo ni in la fel de wa tu yelo pek chuan damdoi apolani ti arima chang chuan a she theya in derin ni kho shilo chuan om der anuwa chuan atlan cheta de ya chu pa la chuan lo pha in alo laman man zui in hial thin rima ben atum lai takin zinga tian lo thleng man hlawa an ngai tua dewa wang khan an ngai venta lo ni ba ya chu an dop zui ngal boka ani ero chuan eng thil ma soi du lo milk tea allergic ani te an shat awang chuan an in lui tira chuta wani chu a hlau thong ta a thi vai chuan zinga chu a in soi fi hlim dayanga ama chuan ta lo tir mayang ti te chu a hlau to chu wang chuan chhuah silen mai tur chuan angin sakta ringota police an local thuan shat ta ka chuan zinga chuan police te chu lo bi masa tur chuan akal san sui ta a baya chu chhuah tir adoni chuan a ya milk tea chu in zo vek tur chuan a thin rim chuan a hril nge nge a akal hlan chuan mi pakhat chuan lo in zo tir vek mai damdoi ina chuan an hruai zui ta a engma har satna lutu ka lo nei lo hlau zana chuan a tho a zuya bobo te in abula tur chuan wani chuan a lo ngen tlata a chang le tap thul mang chetak chu amang ve ni ngei tur ani zinga po chuan a khongai letling ta hle a zinga chuan wani chu a lo har masa zoka ma se a za dewa wang chuan a mu hil der tlat den po chuan chanchin chu langai ven ve ringin chutianga zinga an mechia a buai pui ta thut mai chu makati in anui te po azaletling zo
amu hil tak tak emaw tiin an chhuah san tari a. A hnu deuh chuan zinga chu ei tur lemina chhuak a, alo let leh. CJ pawh chuan chanchin ngaih venin alo khawl bawk. Milk tea kha a in tak tak pawh a ring lova, mahse in tura a tih hrim hrim avang khan siawm a tih em avangin zinga chuan ngaih dam te a dil ve nghe nghe a. Wanila chu alo la tap der chiam zui. A mit tui hruk sak a tum pawh chuan alo duh si lo. Chutia in la khawngai thlak vela a rilru min sak theih chu a in bei sei vang ani. Nikhat chu baya chuan wania chu alo hmu hlawa. Kanun na min chan him sak avang khan kalawm lutuk ania. Alo tih chuan ani le tunge khatiang khan tih tir che tih in alo zawt let. Tu te nge chu ka hri lo, mahse chip an du ani. Zinga khan veng him lo che sela i thi na rei to ang baya na tih chuan. Tu te nge hri lo tak tak amu tih na zawt le a. Hri lo mahse ipa kha accident avanga thi chuan ni lo. Chip an du ani tih hria a. A du tu pawh zinga ani a. Ani hian a hre chiang berang chu. Chu wang chuan ani hi ring su kabula lo kala i him zawk ang. Baya chuan alo ti du a. Ni lo ve ka chan him thei che ani chuan jela pawh ka dah thei reng che ania tih in an tung zung zung te kha phone in lo record veka. Baya thin rim chuan ben a tum ngota. Zinga te lo thleng hmanin alo hnek thlup mop mai. Khoi chhun som atum erawh chuan wania chuan alo dang tlata. Police hnenah chuan an peta zawk ani. Zanjia eia an chhuah dun lai in zinga chuan theman to tak mai bilian khatman hu hi a pe a. A to e mai tih in wani chuan alo hnar. Car pek atum le pawh chuan alo du chuang lo. Chuta zinga chuan milk tea wang khan poi ka ti khop mai. Chu wang chuan ngai dam dil che ka dualum a ti ta nge nge a. Engma ngai lo baya khan kapa thi chana khan amo pu chia. Ani chuan i o yem ni. Ai i tha ni chu ka ring lo ni se min pui lovang. Kapa that tu hi rin hlel in yem. Nei mi alo mai. Ani chuan in rem siamila. Kapa that tu min zon hu pui la. Chip chu ka zon hu pui veang che. Ni lo ve a lo om ziai she lo vem ni. Lo in rol ve lo zok la i hima ni mai. Ai min pui lo ma la. Kapa nia. Kala chui chuak thau thawang ka ban san don chuang lo. Min pui du lo chuan in hu po ka du to lo. O i du lo chuan i thu thu lom. Lung oi lo deuh chuan an in ho san. Accident chung chang chui chiang tu chu zinga te chau kha an lo ni hau lo mai. A u fu po khan alo chui chiang ve reng ani ti chuan hre chuak le ta se la. Fu chu alo in rol ve reng em ni ang le. Wanila fa angin ala zui mi a bok si a. Nakin zela ala tina du mai long mo. Zona atam ta khop mai. Angai to em avang chuan pui lo thei lo din huna ding ta in zinga po chuan a in sheveta a. A pui lo po in wania chuan ama in a chui zui ve zel don ti a hre chiang hle bok. Zanjia nei lai chuan zinga chu ina chuan ava ho ve hlola. Wani bula kher chuan thu in. Ani thin rim chuan lo tol son vel deuh mak. Fu po chuan thatakin a lo lo ma. Hetai hian ni rei vak lo chu om ve ka du dewa. Ati po in. A chalom room po kan ti fighter don nia. A lo ti le maya. Wani ero chuan a lo hupur le. Ka room bula chuan i om ve thei lavang. A lo ti ngal ringota. Nang ma vang a lom hetai hian ka lo kal. Ti pa in. Wani room a chuan a lut lang ngal. Tak tak em ni. Min pui chu idu em ni. Ti in. Wani chuan a lo kwa a. Kalome o. Kan lot ling thuayang. Ti in a hlim le. Zinga chuan fua lo tum dewa. Ma se CJ chuan a lo auta ka chuan. Wani chuan lau thong le. A ruma kher zinga chuan lo om ve bok si a. Kuma chuan a mutir taringot. CJ chuan shower gel anei to lo wangin man a lo di la. Kuma chuan tu emomu ang tak mai chuan va mu fu ta. Ehe tungi a. Mi pai hruai ni mo. Pati a ni chiang mai. Ti in. Puan chu va hlima tuma. A hoi om lo e. Ingi heta lo ti ve ngot anga. Kanau ti lema ni hi. Ti in. Wani chuan a lo beng tai taya. A hoi thei nan chuan a beng lui zel. Zinga chuan na chuan ti hle na in. A lo tuar klok klok. CJ chuan nuwa chuan zinga chuan a lo bo beta. Mut puya chuan a som zui ta mea mai. Kalanau pang siya. Tia chan chuan.
mual reuh lutuk mai ka tih dir mai mei chi ani kha tiin zinga chuan a kal san ta nula wani lai leh thenrim deuh bawk si chuan lukham chuan a awm zui hram chip chung chang leh zinga khawsak dan vel chu yayai bulah chuan wani chuan a sawi vek a ani chuan zinga chu a tanah mi tha tak ni a hriat thu a lo hrilh ve nghe nghe chulai hmunah chuan Mr Changa a nu leh pa te ruala accident a boral ve ta ni a hriat chu wani chuan a hmu fu ta thut mai chu maka ti hle a arukin a awm zui ngal zinga a khawl ngal bawk a mahse a hnung lam atangin an lo hlap thlup bawp mai a har chhuah leh chuan club pakhatah hian a lo awm reng tawh a hmeichhe dang tam tak harfim manglo te nen chuan an lo awm ho an zinga pakhat chuan kidnap kan ni an customer te lo khawm hlim hi kan hna ber ani thin tiin a lo hrilh a wani chu tlan chhuah tum a pawn lamah a lo inkal tlat bawk si awmzia awm lo helai hmun atang hian tumah an chhuak thei lo tiin chu nu bawk chuan a lo hrilh leh har chhuah leh chuan club pakhatah hian a lo awm reng tawh a hmeichhe dang tam tak harfim manglo te nen chuan an lo awm ho an zinga pakhat chuan kidnap kan ni an customer te lo khawm hlim hi kan hna ber ani thin tiin a lo hrilh a wani chu tlan chhuah tum a pawn lamah a lo inkal tlat bawk si awmzia awm lo helai hmun atang hian tumah an chhuak thei lo tiin chu nu bawk chuan a lo hrilh leh pawn lamah chuan zinga te lo kal chu ava hmu fuh ta hlohp mai a au vak vak a mahse pawn lam atang chuan an lang ve thei si lo chutah mipa rual te lo lutin an duh hmeichhia te chu an lo kai chhuak ta mial mial mai a an boss ber ni awm tak chuan wanwani chu khawih a lo tum nghal ringawt bawk a lo indang ve si a thenrim chuan a beng ta chawrh mai zinga hming a lam rik pawh chuanin a tan hma a ngai tak si lovah chuan kawng dang han hreuh mai chu a tum leh ta zawk a chutah an mahni khawm tu hmai an ti mai chuan zinga chu thawdun puiah chuan a lo sawm mek a amah tih lawm nan nula a duh ber thlang turin a hrilh mahse ani chuan hmeichhia chu lo hnarin kalsawn mai a tum a wani chuan chu chan hra takah chuan ngaiin in hmuh tir ngei chu a lo tum ve thung puanzar phen ani awang chuan a hmu mai thei si lova mahse van nei thlak takin amah chu a thlang chhuak ta tho ani chuan tap chungin kidnap ka ni kutmin thlak bawk a sin tiin a lo kuah fata zinga chuan coat chu lo bah tirin ka tunu nih hi hetiang tia in lo ti mai mai le tiin a thinrim hle a mai pawh chu ti hlum mai pawh chu a pawi ti lo mahse wani zawk chuan lo duh lovin mi tina chu a lo rem ti lova police te kutah chuan an hlan ta zawk ani a in lamah chuan zinga chuan hruai haw in a hliamah chuan vurten a de saka kapa driver Mr Zanga ka hmu a kapa pawh kha ala dam ve mai the ani i ring ve em a tih chuan ka lo chui zu yang i rilru ti ha duh su tiin a lo chhang minpui hnem tawh si a enge ka tih sak ve ang che chip kha i du em ni huanin a ti leh chuan zinga chuan lo hnai hrutin a biang a lo dawh a mut tuile ti pain wani chuan a bianga chuan a lo fuh sak zeuh asa em awangin zan pawh chu mu tha thei lova dark circle te chu a nei kual ruih mai a thiannu bulah chuan zan lamah thil thleng te chu a tukah chuan a hrilh vek nghe nghe a a nilah chuan i du anih chu i zah danah leh i lungphu a ran dan atang chuan a chiang reng a lawm phur deuh chuan a lo la ti zui a nawm dan te chu chui kirin ani mai thei mahse keimah zawkin chet kala hmasa zawk sia a zah thlak e min duh ve awm bawk si lova a ti chuai ta raia deuhlo lungai su a duh ve em em ang che kan en chin dawn nia tiin a thiannu chuan a lo fuih char char mahse engtia han en chin tur nge tih pawh chu a hrilh leh liam chuang si lova tih dan tur ngang a hre bawk si lo uncle homework kan ngah lutuka ka ziahna ka kut a kham vek min lo massage la tiin avangin ta ringawta zinga la chuan a lo malis sak ve mai bawk hmeichhe dang ema lis tuiam tia a zawh chuan ai nangmah chiah a lo ti mai a wani lawm lutuk chu a nui vur vur ani leh lawm thusawi nan ngai zawng tur ka zawn sak ang che aw a ti leh chuan min duh deuh emaw ka tia
ti nge hmeichhe dang te min tih pui i tum leh tak dei a zinga chuan alo ti hreu mai a hma khan i type ka nih lo thu kha i sawi bawk sia eng hmeichhia ngei type chu wani chuan alo ti leh dai sexy deuh hmel tha bawk si tute lian deuh mai i nina a ni em chu zinga chuan alo ti peka kala than bel zel dawn a lawm tiin wani chuan thutum ta wau mai a ani chuan fel deuh khan awm la fim khur hle ang che homework ti zola mu hma ang che chu a tok chiah tiin zinga chuan a hril ka nih lo na hlir sawi ma la ka beidawng chuang lovang tiin wani chu a ruk chuan ala in fui ru sau sau a Mr. Fu chuan a tu leh fa te chu in puiah chuan zanria kil ho tur chuan a ko khawm a a lan dan chuan Mr. Fu leh zinga te inkar chu a tha vak lova thil ho te a pawh me nei deuh deuh chuan an in chhang deuh fek fek mai zinga phei chuan haw deuh mai chu a tum tawh a wani leh hrize te ngin na awang chauin zanria pawh chu an rual chuan a kil ve ta zawk a changlinga chuan a nau hnianah chuan nupui te hi nei ve tawh te hetia awm reng zawng a fel lo ania tiin a hrilh a ani lah chuan tleirawl te mitming mawi tak sang mawi tawk chiah hmai bial lampang college kal thir ka duh ani tiin alo chhang peka wani sawi na em ni ala naupang em hi bakah chhungkua kan ni hi tiin a u chuan alo rem ti lo na sa zinga pawh chuan engmah sawi zui duh tawh bik lem lo chuti laiin wanwani chuan hrensi bulah chuan a pufu leh zinga te in ngei lo na chan chu alo zawt ve mek a ka hriat dan chuan pate nul i ni hi Russia arm dealer lian tak mai fanu ani a kapu hian power nei tam a duh awangin nupuiah a neih dawn pawh khan nupui dang a nei tawh tih chu a hrilh dur mek a lova chu chuan hnuah chuan an hre suak leh si a nulini pa chuan mi tirin kapa nu zawk chu lo tih hlum tir ta deuh mai niin an sawi chuwang chuan kapu hian a nupui thih chanah chuan uncle leh a nu te chu a hmuh pawh a kum tam tak chu an in be tha tawh lo kapu thin rim hian uncle chu thah a tum a mahse a nu chuan lo chhanin a thi pha ta a ani erawh hi chu kapa in thih huama a chhan awangin a dam chhuak ta ani tiin alo chhang ta a harsatna tam tak alo pel tlang ve ring ani tih a hriat takah chuan wani chuan zinga chu a khawngaih hle a lungai su tunah chuan i mal tawh lovang i duh phawt chuan i bulah awmin kapui zel tawh ang che tiin zinga hnianah chuan a va hrilh hial nghe nghe a tukah chuan a thiannu khan lo khawlin hmasawnna awmem tiin enchinna an kalpui chungchang chu alo zawt a a langai reng sawi pawh ka sawi peih tawh lo wanin a tih chuan hrilh tlang pawp mai rawh pe hel kual vel chu a rei mai mai ani a thiannu chuan alo ti let a thut mai hmalak dan tur te chu alo hrilh luam bawk a chutah hrize nian chuan chhungkua in hmuh khawmna an ti ziah thin envelope sen pawisa awmna chu zinga te chu an va dil a in lak cute phawt a ngai tiin alo fiam peka a thiam ang tawk chuan wani chu a han in la cute vel a zinga pawh chuan alo pe ve mai ka lawmi ka hmangai chi uncle a ti hlut erawh chuan an lo en thap si a in thiam lo leh deuh naupang ho awm tawh lo hnu chuan zinga chuan Mr. Su ti car accident chungchang kha i chui chiang ve em ni tiin a u chuat a chuye chip chungchang kha chu wanwani pawh in ke pawh hian engmah kan hre lo a thi thut awang kha ania thudikhai chu ange hi ka tum ani wani him nan leh a pa hadam taka a thlarau a chawlh theihna tiin alo chhang pusu hi ala dam reng ni in ka hria tak tak maw mahse ka chhui zui mek engpawh ni se wani hi chu i nei ka rem ti lo ani ka chu zawng kan inkar ania lo lungai su zinga chu thawin wani firework enpui tur chuan a kal ta dei a zandang zawng aiin chumi zan chuan a hmu tha leh ngala a vute ka ti a ti chuan a va kualuma wani chuan nuam a lo ti hle chutia firework mawi tak an thlir dun lai chuan uncle ka duh che sin tiin wani chuan a hrilh zui ta hmiah mai a mahse ani chuan a thil sawi chu alo hre si lo engmawi sawi tiin a sawi nawn leh hma chuan secretary khan alo ko tak awangin an kal san ta a
khati laia wani thil soi kha sha chan do awangin CCTV footage te chu endon le turin secretary chu zinga chuan a hrilh nge wani ril runa la chuan min duh ve lo ani maw a hrelo der mai ani ka ring tiin zu te lo in ve khang langa a rui ta si zinga chu va hmu in ava kwa deuh topa mi du ka neya ma se min duh ve si lova ati chuan tumi tin a lo zota a lo chang thale le thei to si lo uncle ivarim tu ve tin a lo kwa le a zinga chuan a lo fop ta mia mai wani chuan a lo chang le ve boka vamotoro ati po a adu tlat lo awang chuan zinga chuan a khuma chuan a vamuta ani po chu a chatthla zui ngal wani alo har meu chuan ni alo chuak sang wa to a alu chuna ti hle zanlam thil thleng te chu ngai to le tin a sak chem chema anom puinu chuan zinga chu zing to ka Russia lama azin bo dai thualo shila kati pallu tuk uncle kari wang ani idu le min shem mai ro ti in afa text stop alo chang let box si lova zu alo in kher kha a in chhir to hle lam tura a in chei mol la in Mr. Janga chu silai nen chuan alo lang hlol maya kanu le pa ti kha nangma wanga thian ni ti ro alo ti ngal mia ifing hle mai alo ti khum maya ila kan fel te ring nen engwangin nge khatyang thil khai ti wanin a ti le chuan kaba min pek lak sak du lo wang ani kha ma se kanu pui ka chan pha sin ani chuan ka pa chu thilo ti na em ni thilo po ni se nang chu i thidon ka thi chuan zinga hian a chwa zalian ho lawang che wani chu tlan che zuya Black Swan Hotel lama tangin Mr. Baya an ti thin pa chuan pusanga chu lo manin wani chu lo chana chulai hmuna lam tura som ve tu tho chu lo ni a chip zong tu te kha an lo ni wani chuan a hlau hle VIP kan neya thata kai lam chuan himdam takin i chwa kang ti na lo shila an thu anga omput mai chu tha atita ni an VIP chu tudang ni lovin zinga bok kha lo ni a Russia chang chuan alo le chia ni wani lam lai chungun takin a thlira Mr. Bai chuan so naw nen son inin she thaviau an tia tak takem ni tuna chuan ka kuta om to nia thokdun mayang chip kha ke chuan ka mo lo so naw po so engtin ma kan ti lowang ti in a thlema Southeast politics chuan lo wangin aral thuam le mi le sa te chu ho tir tur chuan ange na a hluk na za som thum apek ve tur thu a shilbok mase zinga chuan alo du ho lo Mr. Bai chuan avau chuya wani po ka tumbok ma se zinga chu arin ai chuan alo chirang dai mai asilai ken lai chu lo chu sakin ama zuak chu atin taran maya ma se wani kha miswal te chuan an lo shwai phei ve thung anin vauton ta char mai chuta zinga chuan phakar chhoin asilai chu wani zona chuan a ka pera abing bia tak mai chuan fuin ama ka tumtu ba na chuan a fu thung rangdeu chuan an tlan chenga la ma se kha pa kha lo tho le in alo ka ve man sham wani ke ya chuan a ka fu ta hlo maya rang takin damdoi ina chuan an shrai ta zanga te pa fa ero chu man zui an ni ta ni wani ni ko shelova aum hlan chuan zinga chuan a thil tia thlak tak awang chuan a hau mola nu pa mingkal san su o ti in wani chu alo tong vai ve thung kata chawini tu ang ka kalsan lawang che ti in zinga chuan alo chang ve ringota wani po chu damlam pan chhowe zelin zinga po chuan angai sak thei hle a anin kar po chu thuk tel mai zinga ero chu phul ve hlut lem lova wanin min du ve em tia azo chuan chan atum lain midang an local le si ti tur poimo ne wang chuan a chwa san le tari chulai hmuna doctor po chuan anin ngai zong anga chuan alo ngai nget mia maya a chhai deuh te chuan wani chu alo hlim veng zinga lo let le nu po chuan chote chu a him bar tir ta vela Mr. Zanga kha lo man fel diam to in wani po chuan va hmu vat chwa du a anin shwai phei ngal charity event ta inu le pa te khan kala holama khan an muta chhuak lu tuka chumi hlan chuan leya khan tlan liam tir kha katuma chuan thlak dai ka tum lain
ipa kha lo har hman ta si a steering wheel kha lo vuanin kan in chu buaina lamah chuan kan che sual zui ta ni inu pawh kha boral nghala ipa erawh chu adam chhuak nge dam chhuak lo ti pawh ka hre tawh lo ipa thiam lo wang vek ani kha tiin zanga chuan alo nui vak vaka wani thinrim chuan soi sak hrep mai chu a chak tawh ami tuite chu tla zawi zawiin phubalak ngei a duh thu chu a soi chhuak ve ta hial ani min chhuah chuan chip kha a awmna ka hre mai thei ania tilawm lawm mahse zinga chuan a tawngkam leh awm danah chuan inchhirna pakhat mahn nei lo tih hriah in a ho te chu a soi sak tir leh ta zawk a wani chuan Mr. Zanga hi thluak that tak nei ani lem lova khatianga him taka chhuah thei danah khan tu emaw mifing leh thil ti thei tak puitu a nei ngei ka ring ani kapa hi tunah hian khawng e awma engthil chiah nge a chungah thleng tih hriat chhuah ka duh ani min pui rawh tiin zinga chu a ngen a chip an duh wanga chutianga thil ti chu an nih pawh a ring bawk firework an en zana wani thil sawi te kha zinga chuan a han en let a ka duh che alo ti reng ani tia hriat chuan alawm hle doctor nu chuan wani chu a dam chak tawh thu leh in lamah pawh haw thei thuai tur thu te alo hril a zinga chuan lo kan le in i zawhna kha ka chhang ang che i thusawi kha ka lo hre lova i in puanna kha ka pawm e keipawnh ka duh chiah lawm tiin alo hrilh ta hmiah mai a wani pawh chu a hlim hle tianghawl chung chuan a dei kual ve chhat chhat thei tawh a zinga chu silai kah thiam tak ani tih a hriat chuan kah dan te chu vazawtin a inzir tir ve Mr. Fu Chinga chuan wani birthday lo thleng tur chu a fanu anga a in awang chuan ropui taka lawmsak nge tum thaw chu hrilin zinga pawh chu Europe atang chuan alo let thuai a be sei bawk a rin ang nge chuan a piancham lawmpui tur chuan alo hawt a ngei e ole khati zawng kha tuntum drama chu alo ni let ta a lan dan chuan drama hi ala tawp lo niin a lang a mahse part 2 hi ka hmu zawh ri lo awangin ti hian kan duh tawk ri mai anga kan hmu le ani tak le kan lo dah le mai dawn nia